Min lo ngai thiam ula, min ngaihthiam pawh ka ring a, Pu Hmaa, Pu Zava ngaihawm hle mai. Zaninah an team advisor Pu Kelian Hmingthanga tenah chaw kan han ei a, hre chhuak a, han awm ve sela aw, a lawm dawn tehlul nen kan han ei ho vang a, ka ti a, lunglen thlak tak zet a ni. Ni min han awm loh san hi tih te kha kan sawi duh a. Tichuanin hei Pathian Thlarau Thianghlim in hna thawh chuan kar hnih hnih pawh a lo tul lo va, Corona tawngtaina avang liau liau a ni a, kan campers te thiam chantirna te an chiang em em a, Lal Isua Krista thisen hnathawh te Pathian Thlarauin mal a sawm a, hei social gospel mai ni lo. I chanchin tha thiam chantirna tak tak social gospel kha chanchin tha hrulah kal tho tur chu a ni a, kan dem miah lo va, kan sawisel lo va. Thiam chantirna chanchin tha ah Pathian thlarauin a chiantir a, kan hlim hle mai a. Kohhran ho ten tawngtai zel ila he rawngbawlna hlawhtlinna hi Kohhran ho tawngtaina avang a ni tih a chiang em em a, keini pawh Min tawngtai puina kha kan beisei tak zet a ni. Kan kal zelna turah report kan rawn pe thin ang a, Secretary te helaiah tawngtai mi te min lo tawngtai pui zel dawn a nia tih te kha an sawi duh a ni. Tichuan, vawiinah pavalai lampang zanin te kan han beisei leh a, male voice te marawh chu a chawpchilh deuh hlek avangin An han thei ta lo va, chuan Mami hla hnih kan han beisei theih phah a, a lawmawm tak zet a ni. Pavalai te han sawi takah chuan helaiah Mel thumah te, a Thuampuiah te Pathian rem a tih chuan kan la nei dawn a, Pavalai kha a theih chuanin a hla lutuk lo bawk a, Zaipawl te min neihsak a rawn chhim tur ten kan beisei zel dawn cheu a ni tih te an sawi duh a ni. Tichuan, Pathian fakna hla hlan turin min lo ngaidam ula, sa tih tur a ni e. Pathian fakna hla sa turin nula Lal H Lalnunsiami, Mami, lo sawm leh ila. Chumi hma lawkin thil pakhat mihring inchawimawina lampang ni miah lovin hei Rev. Laltanliana message vawi hnih min rawn thawn a, a helai Kohhran rawngbawlna a vei em em a, heta kan camp lai te khan tawngtai ang aw, Pathian thlarau in hna thawh chuan kar hnih ngai lo thei nia rawn tia, Pathian hnathawh te a thawm ri te ka lo hria ka van lawm tak em a rawn ti mawlh mawlh a, a helaiah a rawn chhim thei lo te pawi a ti a, chung te chu Kan sawi chhuah kan chak deuh a, kan sawi chhuak lawk duh bawk a. H Lalnunsiami nula, Lalnunsiami, Mami Pathian fakna la sa turin min lo sawm leh ang. A lawmawm hle mai. Hah takin Champhai tangin rawn tlan char char a, hei Lalpan a ni pawh ti chak a, lawmawm tak zet a ni. Pathian thu thianghlim kan ngaithla anga tawngtaina nei turin ka sawm tho dawn avangin i chinghan kan dintir ta lo va, tlangval lo remruata sawm dawn a nia. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pakhatna bung hnih chang 14 chang 14 leh 15 Khawvel mi chuan Pathian thlarau lam thil te chu a lawm thin lo. A ni ngaih chuan a thlak a ni si a, thlarau a hriat fiah a nih avangin a hre thei lo reng reng bawk a ni. Thlarau mi erawh chuan thil engkim a hre fiah thin a, a ni lah chu tuman an hre fiah si lo. Bung thum chang khat atanga chang li. Tin, unaute u, thlarau mite hnena sawi angin in hnenah thu ka sawi thei lo va, tisa mite hnena sawi ang maiin ka sawi kha, Krista nausente hnena sawi ang maiin chaw ni lovin hnutein ka chawm cheu kha, chaw in lei theih loh vang khan a ni. Tunah pawh in lei thei ta lo fo a ni. Tisa mi in la nih fo avangin Zingah i sikna leh inhnialna awm thin avang hian tisa mi la niin mihring angin in la awm a ni lo vem ni? Mi pakhatin pawl a pawl ka ni, mi dangin kei zawng a pawlo pawl ka ni in tih chhung zawng mihring in la ni lo vem ni? Chang rukah. Chang sarih nen keiin ka phun a, Apollo van tuin a chawm a, nimahsela Pathianin a than tir a ni. Chutichuan a than tirtu Pathian chauh lo chu a phuntu chu engmah a ni lo va, tui a chawmtu pawh chu engmah a ni hek lo. Lalpan a thuthianghlim mal min sawm sak rawh se. Tlangval lo remruat a, tlai tur in a lo sawm ang. Ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang titu Lalpa kan Pathian zaninah hian i kohhran hoten chu vei kan buk a che. Remna Pathian ngei chuan kan pumin min ti thianghlim ngam leh la. Kan thlarau rilru leh Lalpa kan taksa, kan Lalpa Isua Krista i lo kal hunah Lalpa, Kan pum a sawisel bawk a kan awm theih nan khawngaih takin nangmah hi Thianghlim ngam leh ang che. Lalpa, tunah hian tisa thil te Lalpa thlarau lam thil hi a ho thin a, Lalpa tisa dan a awm te chuan nangmah an ti lawm thei lo che ni tih hi thu hian min zirtir dan a ni. Zanah hian Lalpa tisa kan awmna zawng zawng hi khawngaih takin nangmah min hriat ang che. Lalpa, nangmah ngaih a thar tak te, nangmah thinlunga Lalpa mi bo te, Lalpa hlutna reng reng nei tawh lo te zanah Lalpa, nangmah fak leh chawi mawi kan aw leh kar an ṭut leh ke te nangmah tan thar chhuak leh thei a nangmah min siam nawn leh vai lo thu kan hrilh che a ni. Lalpa ti ara kan awmna laka ta min chhan chhuah leh mai a duh em a Lalpa fak tur che kan ni sia rawh chu min hriat nawn tir ang che. Zanah hian Lalpa mi tling lo te kan tlinna kraws kha nangmah min hmuh fiah tir nawn leh la. Isua thisenah chuan bawlhhlawh ber pawh Lalpa zuin mi pawh ni sela, damdawi ṭhin pawh ni sela, silfai kan ni leh kawng engkim min hria nawn tir rawh. He khawthang he kohhran a dam lehna chu Isua Krista thisen chauh ni se kawng engkim bawm thiam thei turin min kalpui ang che. Zanah hian Lalpa ka speaker pawh a aw leh ka engkim a hi kutah kan hlan nawn leh che a. Lalpa tuna thil mak i tih zawng zawng te hi thuhlung thar rawn bawl ta hian an tih a nih loh zia min hriat rawn tir ang che. Hallelujah Amen Lalpa kan fak a kan chawi mawi che. Kan speaker pawh zanin ah hian Lalpa thlarau vin thuam chak leh la. Tisa a kan lak a zawng zawng piah lamah thlarau thil in nangmah na engkim nangmah na thunun la. Lalpa nangmah na sawi tur i tih chu sawi tir la. Lalpa ama ngaihtuah pa ka Lalpa tan lo tu khawngaih takin thlarau thil in nangmah na ven ang che. Kan sawi hun zawng zawng kutah kan hlan a che. Hei thu em chan dawttu kan Lalpa Isua Krista hming hnenah kan rawn dil a che. Dariat lo ri dawn hnai ta a, a camping follow crusade a ni bawk a, inkhawm pangngai ang a ni lo va, lo rei deuh hlek pawn kan hrethiam tlang tur a ngai la. Zaninah. Lalpa kan pawl hona tur chu tuna kan chhiar ang khan khawvel mi, tisa mi, thlarau mi tih kha Pathian kan pawl hona tur a ni. Khawvel mi, tisa mi, thlarau mi chu chu a thuah khan chiang takin kan chhiar a. Mi tam tak chuan khawvela mihring zawng zawng hi mi chi hnihin kan thliar thin a, ringtu ringlotu kan ti deuh tawp ta a. Chuti zawnga min an lo sawi pawhin a dik tho va, a dik lo a ni lo va. Ringtu ringlotu, piang thar piang thar lo, chuti deuh tawp chuan kan sawi thin a. Bible zirtirna danah hi chuan chi thumin a ni a, khawvel mi, Tisa mi tia Korin bung thuma a sawi hi Pathian fa ni tawh thiam chang tawh, Krista thisena thiam chang tawh nimahsela tisa mi sawina a ni. Chu chu kan ramah hian kan tam em em a, Korin pel lo Kristian ka ti mai thin a. Chu chu kan tama lungchhiat thlak a, chumi laka chhanchhuahna chu, chhandamna chu kan mamawh em em mai a ni. Tichuan, Korinthon khat bung hnih chang 15 khan thlarau mi tih a rawn sawi a, chu chu tisa mi tih hi kan han sawi chhoh zawhah kan lut chho vang a. Tisa mi kan hriatfiah chuan thlarau mi na pawh kha a hranpain sawi chiam loh mah ila a rawn fiah tho turah kan ngai bawk a ni. Korinthon khat bung tir lam kan en chuanin Korin Kohhran ho hi hriatna kawngah an thang nasa em em a, a thil pekah te pawh an thang ang, a biakinn sakah te pawh ni ang i han belh deuh teh ang. Amaherawhchu an tisa mi tlat mai a ni. Kan ram dinhmun hi a ni tlat tin ka hria. Korin Kohhran ho ang hianin hriatna hi chuanin kan thang nasa a ni. Amaherawh chu kan tisa mi tlat mai a. Hre zul mai ila kan tisa mi tlat mai a. Khi tah khian kan sawi a, kan nun chu hetah hian a awm a. Sap ho thlarau mite chu simple te te te, hniam te tein Pathian thu hi an sawi a, an nun hi khi ta awm thung a, Kraws thu te, thiam chantirna te chanchin tha te an chhung em em a, chu chu thlarau mi na pawh a nia. Kan ramah chuan eng eng emaw thuthlung a pui hi kan ngah a, amaherawh chu chung chu kan sawi chhia ni ngawt lo va, a laipuiah chanchin tha, a laipuiah Krista hmang si lo va, Ke kan pen na i a nasa em em a chu chu ka kal sual tih hre lova kal sual leh pen sual pawh hi kan tam em em a. Chuvang chuan Lal Isua Krista thisenah thiam kan chang a ni tih te hi an tui thar leh ila pawimawh khawpin ka hria a, chulai chu an khu tel lawk ila mi tam takin kan hriat fuh lo fo mai a chu baptisma te thiam channa emaw kan ti fo mai thin a. Chu chu Bible chuan a sawi dan a ni lo va, Lal Isua thisen chauh hi kan thiam channa a nih zia a sawi a. Mahro chu thiam chang kan nih tawh hnu erawh chuan thil ti tur, thuawi tur, sim zel tur kan nih pawh Pathian thuin a sawi a, sim zel tum lo chu piangthar pawh an ni thei lo va, na deuh hlekin sawi mai ila maw? Mi tam takin baptisma chan ngei a ngai anga an sawi pahnih kan la chhuak lawk anga kan hriat fiah lo deuh hlek. Hetah tirute thil tih bung 22 niin ka hria. Tho la, i sual tlem fai ta che, baptisma chang ta che tia Paula hnena thu lo thleng kha. Kha kha mi tam takin kan hre fiah lo fova. A thova baptisma Paulan a chan khan heta Paula duamna chapona itsikna kha tui khan a va tlem fai lam a ni lo a ni. Hei hi heta kan chhunga a duamna chapona itsikna kha a va tlem tak tak ang tur a va ngaih hi a ni lo em em mai a. A nih leh tirhko Paula khan enga tinge baptisma chu a chan a tul si a tih lai kha han sawi lawk ila Pathian Kohhran ho ti duh dah a khatiang nasa taka bei kha a ni a. Chuvang chuan Kohhran hote khan an rin theihna turin Lal Isua neitu dik tak a nih zia tarlanna atan baptisma kha a chan a ngai zawk a ni. Chulai chu kan hriat a pawimawh chu chu hei keimah pawh han insawi lawk ila chu kawng chu ka zawh ve tho a ni ta a ni. Kohhrana kan luh khan helai a Kohhrana ka luh hma pawh khan thi ta ila thiam chang vanram kal tur chu ka ni tawh tho va, Krista thisenah. Amaherawh chu Kohhran ho ngaihdamna i ti mai ang. I ka chan theihna tur atan maw baptisma kha i ka chan kha a ngai ta a ni. Chuvang chuan chu chu a kal hmang a ni tih te pawh hi kan hriat a pawimawh em em a. Tilote thil tih bung hnih chang 38 ah Simulain sual ngaihdanah dam nan baptisma chang rawh u han tiang chi te pawh hi Khen bet rawh, khen bet rawh titute Isua chuan chhe dawn awm rawh se, khen bet rawh titu Juda ho kha chuan khen bet rawh an tia hminga an chan kha a tha tlat a ni. Khalai kha kan hriat a pawimawh a, Petera hi Juda tirhkoh a ni a, Paula hi Jentail te a ni a. Chuvan Jentail te tirhkoh a nih avangin amah kha baptisma chang mah sela, Krista chuan baptis turin min tir si lo va, chanchin tha kil turin min tir zawk a ni a ti daih a ni. Khalai kha awmzia kan hriat a pawimawhin ka hria a. Tichuan keini vawiin nia Jentail an tih te chuan Isua Krista thinlunga kan rina ka kan tan rual chiah hian, Maw? Thlarau Thianghlim kan chang nghal a ni tih Efesi bung khatah kan hmu a ni. Chuvang chuan, baptisma tuiah hetia a zuk pil avanga pil te kan hmusit lam ni lovin, Thlarau Thianghlim ka chan a ni lova, thinlunga Isua kan rina ka kan tan rual chiah hian Thlarau Thianghlim chu kan chang nghal, kan nei nghal tih Pathian thuin min hrilh zawk a ni. Hengah te hian chiang ila, chu chu nitina kan thianghlimna, khawngaihna kan chian poh leh hianin kan chapo thei lo ni mihring chu maw? Han inham puar viau thin mah ila, Pathian khawngaihna hian te min rawn hawlh thep leh a, min rawn hawlh sawng leh a, khutah min rawn dah thla a, khuta tlawmna ngei kha thianghlimna bul intanna a lo ni daih zel a. Min thuk taka sual a sualna a hriat Thlarau Thianghlim, Pa leh Fapa leh Thlar Pa leh Fapa atanga lo chhuak dik tak Thlarau Thianghlim leh a thu hmanga kan sualna te kan chuk chung pik zia te min hriat tir hnuah khawngaihna hi Kraws hi Lal Isua thisen kan tana hlut zia i lo lang chiang a, chutah chuan tumah an chapo thei lo a, chu chu thianghlimna bul intanna chu a lo ni ta a ni. Hetah hian Korinth kohhran ho pawh kha let leh sela, back to the cross an tih ang khan, cross ah hian kir leh sela tih hi Paula hian a duh em em a, chu cross ah chuan an chian loh fo vang hian an tisa mi ta a ni. Chulai tak chu a ni. Pawimawh em em mai chu. Tirhkoh Paula phei chuan, Kan sawi ang chanchin tha ni lo hi chu chanchin tha dang hi min an rawn sawi nih chuan vana van tirhkoh pawh ni rawh se, an chhe dawngin awm rawh se a ti hmiah mai ni. Unaute a laipuiah Krista leh a kraws khen ve thui min an hman tawh loh chuan mi a kal sual tawh. Kal sual hian kal sual ka ni tih an hre ngai lo. Mi hi an kal sual chuan an chak tulh tulh leh nghal a. Hmanah kei pawh ramah ka bo a ka kal sual a, ka kal chak tulh tulh mai ni. Bum a awm te lah hian bum ka ni tih an hre ngai lo. An hriatin bum an ni na. Bum a kan awm lohna tura pawimawh ber chu a laipuiah chanchin tha khen ve thu Lal Isua chauh kan chhuang tur a ni. Chu chu Protestant kohhran dik tak chuan he thiam chantirna leh khawngaihna hi a chhuang a ni tih te hi Kohhran hoten kan hriat nawn leh hi zanah hian a pawimawh tak zet a ni. Tisa mihna atanga mahni inham puar a chapo lo, mahni tana khek ru tlat lova maw tih hniama kan awm a, kan tlawm theihna turin mahni leh mahni kan intitlawm thei lo. Kraws-ah chiang ila, Thlarau Thianghlim inthuk taka kan sualna, A rawn chhui a chanchin tha em a, kan chung pik zia kan hriatna atangin Kraws-ah chu chuan min kuai lut a, chapona atangin a dik tak chuan khawngaihna hi maw mi chapo te hnuh hniamna atana Pathian thlan a nia. Kraws-ah mi a chian a, ngaihdamna mi a chian chuan mihring hi a chapo theih meuh lo a ni tih te kan hriat chian a pawimawh. Engvang nge Pathian fa tam tak te kan chapo em em? Khawngaihna kan chiang lo, Kraws thua kan chiang lo. Thlarau Thianghlim te pawh hi mamawh vak lo ten kan inhre tlat a ni. Chu chuan tisa mina min hruai lut tlat mai a ni. A pawi khawp mai. Pathian fa nihna chang reng si, thiam chantirna pawh chiang tawh si, a lehlamah chuan tisa mi kha a la awm theih fo mai. Chulai chu kan han hrut leh dawn a ni. Tawngkam dang a sawi chuan chu chu hetiang hi a ni. A rilru a bawlhhlawh a, a rilru a fai lo va, rilru chhandamna a chang lo. Rilru chhandamna tih chu Bible tawngkam a ni chiah lo va, Bible tawngkamah chuan hetiang hi a ni, In rilru chu a tharawmin lo danglam zawk tawh ro. Kha kha Bible tawngkam a ni a, Korin, Rom bung 12 chang hniami kha a ni ta a ni. Vawinia hian he rilru thlak thlengna he Tawngkam danga sawi chuan thinlung serhtan a ni, chu chu rilru lam tan a ni. Rawng bawng hnih chang 29 serhtan tak chu rilru lam tan a ni a tih tak mai a kha. He serhtan tak rilru lam tan ngai kan chan chuan tisa mi nihna atangin kan chhuak ang a, chhandamna kan chang dawn a ni. Amaherawh chu he rilru lam serhtanna tak tak hi kan chan loh chuan rilru thlak thlengna kan chang thei dawn lo a ni. He rilru thlak danglamna tak tak hi kan sawi lawk. Amah Lalpa Thlarauin i tumna tel miah lovin a rawn thlak dawn che a ni lo. Nangmah thlak thleng i duh tur a ni. I chapona te, i duamna te, i thinchhiatna te, mahni hmaisialna te, lawmte i lawmpui theih lohna zawng zawng te kha i huat ve a ngai a, Lalpa min thlak danglam rawh, kan ning a ni ka nun hi, min siam thar leh rawh tia Lalpa hnenah duhthlanna kan intuk luh a ngai bawk a ni tih kan hriat tel a tul khawp mai. Kan ram dinhmun hi kan sawi tak ang khan Korin pel lo kan ang khawp mai. Khitah kan hre teuh, nun a hniam si a. Vawinia hian pa ho pawh, hetah nu ho pawh kan la sawi zel ang a, tisa mi nihna atang hian chhandam kan ni tawh em? Efesi bungrukah, Pa te u in fa te ti thin ur su a tih ringawt nunpui tur pawh hian maw thlarau mi nihna a ngai si. In fa te ti thin ur su. Hei hi he thu ringawt pawh hi nunpui tur hian Hau tak deuh mai a ni. Chuvangin ka fa te, ka fapa te, ka fanu te tul lo taka ka tih thin ur lohna turin Lalpa ka mamawh che tiin nitin ka tawngtai thin. Ka testimony kan sawi lawk. Kan nupuite kan mawhphurhna hlen chhuak tur pawh hian maw pa te u? Khirh tak mai a ni. Tawngtai tam a ngai a ni. Lalpa hi kan chak a ngai a ni. Lalpa thlahlel a inkhawm te pawh kan tih fan fan a ngai a ni. Nu te, nu ho te pawh in sawi lawk teh ang. In pasal te in tulut ro tih zawm tur ringawt pawh hian thlarau mi nih ve deuh hlek chu a ngai a ni. Kan ram a nu tam tak hi tisa mi nihna atanga chhan dam nei kan chang lo tlat niin a lang. Ka pasal aiin ka tawngtai tam zawk, ka thlarau mi zawk ti deuh te pawh hi a awm theih hmel a ni. Nu pakhat chuan ka pasal hnena intuk luh tur a ni tih chu ka hria, nimahsela kan inhauh hrep hnuah chauh ka intulut thin a ti. Inhau hrep hnuah chauh intuk luh leh hnuhnawh te hi intuk lo intuk luh loh tawp ai chuan a tha na a, a pawi a ni. Chuvang chuan nu ten Lalpa kan mawhphurhna hlen chhuak tur leh pa ten chhungkua kan mawhphurhna hlen chhuak tur pawh hian tisa mi nihna atanga chhandam hi kan mamawh takzet a ni. Chhandamna hian thlarau rilru taksa a pum min a huap vek a. Thesalonika thawnkhat bunga chang 23 ah, Remna Pathian ngei chuan in pum in ti thianghlim cheu rawh se a ti a ni. Thlarau rilru taksa, Beram bo chauh zawn hmu a ni lo, Beram bo, Duli bo, Fawpa tlan bo pathum zel a ni. He thlarau rilru taksa hi a pum a chhandamna a ni. Amaherawh chu a pum a tak chhandamna kan tih hian he taksa tlawm lai taksa erawh chu lei kir leh tur a ni a, van taksa la nih hma chuan na thei, dam lo thei, thi thei a ni erawh kha chu kan hriat sa a nih kha kan sawi tel lawk duh a ni. Leonardo Takeu. Korin ziaka tisa mi tia sawi chu kan chhiar ang khan an inhnial a, an incho tawn a, pawl pawl an ti a. Tirhkoh pawla thlarau mi zia hi aw, a ropui ka ti em em chu. Keiin ka phun a Apollo an a chawm, a phuntu hi engmah lo mai a ni. A chawmtu pawh chu engmah lo mai a ni a, a thantirtu Pathian chauh lo chu. Tisa mi nihna atanga kan chhuahna tur atana pawimawh tak mai chu Pathian chauh lo chu, a thantirtu chauh lo chu, a chawmtu pawh a phuntu pawh engmah lo mai a ni. Engmah lo mai ka ni. Tih kan hriatfiahna atangin thawk taka kan sualna kan hriatfiah zelna atangin tisa mi nihna atang hian Lalpan min hruai chhuak dawn a ni. A va pawimawh em? Mosia chuan a awm a zen a, a rawn phar chhuak leh a, a kut chu lo phar ta vek mai. Enge Lalpan hriattir a tum? Heta a chhungril a phar kha a ni. Huan neitu ina hmelma chu a do reng mai chu hnim a ni a. Hnimah hian pawh phawi awl deuh te, har deuh te a awm. A har deuh khawt a zungkai chu maw kan chhung a chapona hi a ni. He chapona hian mahni hmasialna, mahni inkhawngaichhinna min hruai a, chu chuan tisa mi min nih tir a ni. Mahni inkhawngaihnai i la neih len chhung chuan tisa mi kan la ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Han lam in Lalpa han fak thin mai la, lam kan sawisel lo, hei kei pawh lam mi ka ni, i lam zel ang u zainah pawh thu awiin lenkhawmna lengkhawm ila, Lalpa fakin i lam zel ang u. Nimahsela kan sawi duh chu thu avanga tawrh ngai a awm hunah mi tam tak chu kan tlanchhe leh thin. Thu avanga tawrh ngai tlanchhiatsan leh thinna pawh hi tisamina kawng vek a ni. He kan hriat avan pawimawh em? Chuvang chuan Zainah hian unautu mahni hrehawm pawisa lova a kraws pu a zui a, Pathian thu awihna hi thlarau mina kawng chu a ni tih te a thar a kan hriat nawn leh a pawimawh hle mai. Kawng hrang hrangin Zainah hian thlaravin a thu hmangin kan tisa mina min chhui chhuak sela, keiin ka rawn chhui chhuak thei lo. Nimahse Lalpan min chhuai chhuak sela ka ti a ni. Tesamina ni chhinchhiah nei sawi tur tam tak awm karah vei awm deuh thenkhat han sawi la. Tawng duh dan a hi. Lalpa chuan tawng chal tlai hi ka hua ni ti a ni. Social media kan hman dan te hi aw tawng chal tlai a tam mang e aw. Lal Isuan engtin nge tih Mathai ziak bung 12 chang 36 ah mi in thu lawi lo an sawi apiang chu rorelna hma an sawi fial a ngai dawn a ni. Thu lawi lo chu enge? Thu ruak, tangkaina nei lo, awmze nei lo, mawla, lellul pa, tangkaina nei lo pa, thuak thawl pa tih te hi tawng chal tlai vek a ni. Heng te kan rilru siam thar a ni lo va, silfai a ni lo va, tisa mi kan nih avanga tawng chal tlai te lo chhuak thin a ni. Kan inzah lo tawn em em mai te a pawi a ni. Ka testimony kan sawi lawk thei ang, he rilru chhandamna ka chan hma, tunah ka chang famkim tai ka tihna lam a ni lo ni aw, khalai kan sawi lawk duh a. Campers te kan kem a, muthlu deuh te chaw ka ulh bung a, an chalah te ka va vawm a, tui te ka la a, an hmaiah te ka va thei a. Chutiang chuan ka ti thin a, a then phei chuan chhuak tau nghawng nghawng ai duh leh chhuak daih rawh te ka ti a. A awmzia chu ka zah lo a ni. Ka mihringpui te ka lo zah lo a ni. Unaute in zah tawnna kan nei lo chuan maw tisa mi kan la ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai. Lalpa Thlarauin min chhui chhuah ka kraws thil tih theihna hmanga min an ching meuh chu e. Ka nupui hi ka zah tur a ni tih ka hria a, vawi khat chu ti hian ka ti a ni, ka thing thiam hma, ka lal meu ka ti a ni. Chuti khawp chuan ka nupui hi ka zah ta a ni. Ani pawn min zah em em a, kan thusawi ngaithlatu kan campers te ka zah em em a. Kan za em em a tun tumah pawh tih luih na rawn chhuak a, Hallelujah tia ban phar tir a tih luih na nawr kan tum lo. An duhthlanna kan zah sak a ni. Hmangaihna hian inzahna a keng tel a ni. Unaute keimahnia hian hmangaihna a awm loh chuan tisa mi mai kan la ni tih kan hriat a pawimawh hle. Tirhkoh Paula chuan, Pathian hmangaihna chuan kan thinlung chu rawn leih ta si a, ti a. Pathian hmangaihnain kan thinlung a leih tak zet chuan inzahna hi a awm a ni. Inhmangaihna dik tak chuan inzah tawnna a keng tel a ni. Inzah tawn turin lehkha thiam kher a ngai lo. Chhungrila thlarauin ringtu a chhui tak tak chuan Lalpa hmangaihte hmangaihpuina leh Lalpa huatte huatna ringtu chu lut mai thin a ni. Hei kan hriat a pawimawh khawp mai, unaute u. Tawng chaltlai hi Lalpan a haw tak zet a ni. Sawi tur tam tak a awm mahse i duh tawk ang. Pahnihna chuan Zamaw rawngkai sawi hrat lutuk hi a vei awm khawp mai. Tawng chaltlai bakah FSC bungngai nge kan hmuh? Fiamthu tawte a mawi lo. Zamaw rawngkai sawi lek phei chu a mawi lo lehzual a. Lawngthu inkhil tawn zawk ang u a ti a ni. A lutuk a fiamthu duhna te pawh hi e tisa mi na a ni. Kan thusawi te a fia theihna tura tehkhin thu fiamthu pahnih khat eng emaw han sawi te chu a tha e. A lutuk a fiamthu duhna te pawh hi tisa mi na atang lo chhuak a ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai. Sawi tur tam tak a awm. Tin, rilru zimna. Rilru zimna, rilru tetna, mi dinhmun hriat thiam lohna. Chu rilru zimna atang chuan mi dinhmun hriat thiam lohna, chumi atang chuan mi relna, phunchiarna a lo chhuak thin. Rilru tet lutukna, rilru zim lutukna. Mi dinhmun hriat thiam lohna. Jakob-a kha maw? Peniel hmunah Lalpan a han khawih pelh sawlh tak taka a chakna lai ber a han khawih pelh hnuah kha chuan ropui em em chu maw? A beramte dinhmun kha a hria a, a u Esauva hnenah, Ka u nang chu lo va kal rawh, muangchangin ka rawn kal ange, ka beramte an chak dan en ang lo va. A then an chak a, a then an chak lo va, rinna chak leh chak lo dawm kan dan te a thiam vek tawh a ni. Chu chu Lalpa khawihna tak tak chang thlarau mite awm dan a nih chu. Chuvangin mi dinhmun hre lek lo va, innawr vak vak mai te, rinna chak lo dawm kan thiam lohna te, heng zawng zawng pawih tisa mina an ni tho asin. Kan vai hian tuna camper chhuak te chauh ni lo, tisa mihna atanga chhanchhuahna chhandamna hi kan chan tlan hi a pawimawh mang e aw, chu chu Lalpa thil tum a nia. Chuvain tisa mi nihna atanga chhanchhuahna hi an chang ila chuan Zoram thar a ni mai dawn a ni. Kan thinlung theuh hi Lalpan neiin tah hian ro rawn rel tak tak se, thu rawn nei sela chuan Zoram thar hi a lo thleng dawn a ni. He rilru tetna leh rilru zimna atang hian ngaihtuah lo tur pui pui ngaihtuahna te lo chhuak a. Han sawi leh lawk ila, hetah hian hmanah team zinga mi pakhat a ding atah hian saw lai vel angah sawn a thiante pahnih an titi a, engtin nge tih a en vang vang a ti hian Min rel chiang mai a ti ta mai. Heta tang khan an rel der si lo va, min rel chiang mai a ti a ni. Kha a rel ro kha dik lo a nih kha. A rel ro ka siam thar a ni lo a nih kha. Engatinge rel anga hriat ringawt? Hei a pawi asin. Hei kan rilru chhiat zia hi Pathian fa nihna chan hnu hian siam tharna kan mamawh zia hi maw? Tunah hian nuaih za nei ta thut ila, nuaih za, nuaih za, Pu F Kap Sanga te khian min rawn pe ta thut mai se la, nuaih za han nei la. Tuna ka awm dan ngai reng hian awm ila, tam tak chuan a va induh e min ti mai ang. Ka awm dan ngai renga ka awm pawhin nuaiza ka nei tih inhriat khan in rilru maw? In rilru an tih khan min lo hrethiam ula, kan rilru hi a dik thin lo va. Entirnan, sawrkhar hna thawkah a han kai sang ta thut a, a awm dan ngai rengin awm mah se a va induh e i ti thin. Kan rilru hi maw a dik loh zia hi maw? Moral reform tih kan mamawh zia mai chu maw? Chu moral reform dik tak chu rawn bung 12 chang hnih hi a nia. Lalpan a ti thei. Kan rilru hi Lalpan a siam thar thei. Sual Setanan i rilru hi a ti bawlhhlawh thei nih chuan Lalpa hian a ti thianghlim thei tih ring rawh. Nangmah ri thei lo. Chuvang chuan kan rilru dik lo lutuk mai hi Thlarau Thianghlim chuan her dik siam dik a duh a ni. Lal Isua thisen hnathawk a hetah chhunzawm a duh a ni. He kan hriat a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan Lalpa, in rilru chu tharawm in lo danglam zawk tawh rawh i tih hi chan ve ka chak tak zet a ni. A channa tura a man pek ngai apiang chu pek ka duh a ni ti a Lalpa hnenah kan intuk luh chuan Pathianin a fate rilru hi a siam thar a, a ti thianghlim thei a ni. Hei kan hriat a van pawimawh em? Tah hian ka sawi tawh em aw ka hre lova, Lalpa ropui nan han sawi leh lawk ila. Vawi khat chu ka thiante inah ka leng a, lo thu rawh pawh min ti lo. Ka beisei tak chu thingpui in a ni a. Lo thu rawh pawh ti lova thingpui pek chu sawi lo, a biak pawh min lo be lo. Rilru chhandamna ka chan hma ni sela chuan ka va leng tawm lo ve aw, biak pawh min be lo maw ka ti mai thei ni. Mahse rilru chhandamna chuan tawngkam danga sawi chuan rilru hrisel te pawh kan ti thei ang chu. Rilru chhandamna chuan hetiang hian ngaihtuahna a lo kal ta tlat mai ni. Uhmm. An chhungkua in buaina an tawk a ni ang. Harsatna an tawk a nia, tawngtaipui ang an ngai nih hi tiin lawm takin ka hawng ta a ni. Kan rilru hi a dik chuan chutiang chuan thil kan thlir thin. Chuvang chuan Pathian fa nihna kan chan a, a thisen zara thiam chan tir kan lo nih hnu hian Lalpan Thlarau ngei chuan kan thlarau nen Pathian fa nihna min chantir hnuah hian he kan rilru ngei mai hi siam thar, tih danglam, tih thianghlim a tum a ni. Lalpan mi fel lo, mi fela min pawmna hi chu a nuam a, a ropui reng a ni. He khawngaihna ropui zia hi aw kan sawi lawk teh ang. Tian kan tehkhin lawk anga hei rawmawl hi nangmah lo ni ta a. He Bible hi Isua lo ni ta a. Korinthon khat bung khat chang 30 ah chuan, Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni a ti. Ama tih kha Pathian a nia. Pathian chuan hei a lem hian en ula, Isua ti hian min dah ta a ni ti hian. Ti hian. He Bible hi Gurgaon-ah emaw Delhi-ah emaw ka thawn ang a, chuan ka rawmawl kha London-ah a awm daih thu a awm lo. Chutiang chu a ni, Lalpa lama min chhandamna himna chu. Mahse helam chuan a tawlh bosan thei tih erawh kan hriat a, kan fimkhur a ngai. Chhandamna chu Pathian ta a ni a, a bo thei lo. A chhandam te kan ni hei hi. Hei chuan a tawlh bosan thei. Hei te kan hriat a pawimawh. Khawngaihna i ropui em em a ni. Khawngaihna lovin tumah chhandam kan ni thei lo. Chu khawngaihna chuan mi fel lo mi fel a pawm kan ni a. Kan fel hma hovin Krista felna chu kan felna min lo thlansak tawh a. Kan thianghlim hma hovin Krista thianghlim chu kan thianghlimna min lo thlansak tawh a. Chu chu a theology ho, theologian ho tawngkamah chuan pawmna tiin an dah. Mi fel lo mi fela min pawmna, pawmna chuan tum a nei a, keimahni ngei mi fela min siam leh hi a ni ta a ni. Keimahni ngei mai mi fela siam kan nih leh theih chuan heta tang hian a lo rah chhuak dawn ta a ni. Pawmna ringawt tah hi chuan ni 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 ka tan kan tia kan lam a hlim awm reng a, amaherawhchu a lo par hluai ringawt a, a la rah lo va ni. Lalpan hmua duh chu rah tam taka kan rah kha a ni. Lalpan min thlan hmasakna chhan chu tam taka kan rah nan a ni. Tam taka kan rahna khan a ni. Tisa mi nihna atanga hruai chhuah kan ni. Nun kan neih nan chauh Isua lo kal lova, tam taka kan neih nan a lo kal a ni tih Johana ziak bung sawmah min hrilh a ni. Nun tam tih chu khawngaihna thang lian tihna a ni. Hei kan zir chiang ve a, nun tam tih hi kan zir chian ve nah chuan keimah phak tawka kan zir ve nah chuan kawng hrang hrangin kan theih tawp kan chhuah ve a, khawngaihna thang lian tihna a ni. Zarai Ronaldo, khawngaihna kan then len loh chuan maw kan tisa mi reng dawn? Kan then len a ngai. Dulkiar, Dullianpui, Lulawk Luau, he take te deuh khang kha lo pawn a duh lo. Kan sawi lawk. Ministry kan tih hi pian dan dik takin a piang famkim lo thei. Than len dan dik takin a thang lian famkim lo thei. Than len dan dik taka thang lian famkim tur chuan Synod Revival Speaker a kan luh tak avanga hei sawi ka ni lo unaute u. Than dan dik taka kan than lenna tur chuan taksa ah a kohhranah kan ngheh a ngai. Ministry ah chuan maw than dan kim biai a engkim mai chawn ke lu engkim dar a vai a dik taka thang lian tur chuan kim lo awm thin. Khawngaih takin lo ngai kawi suh u. Ministry lama tui deuh hlek te pawhin lo awm mai thei. Kan sawisel ngawt lo va. Mahse than dan dik taka a kim biai a thang tur chuan Krista lu leh a kohhranah hian hneh a ngai tih kan hriat a ngai. Hei hi Pathian thu zir chian pawhin a dik lutuk. Kan sawi belh hrep. Tam tak chu doctrine ah an thang lian ringawt a, thianghlimna ah than len an tum leh miah lo. Tam tak chuan thianghlimna an buaipui vak a, doctrine an hlamchhiah leh daih. Doctrine pawimawh zia te hriat a ngai sin. Tun hmanni lawka tute emaw in debate na atanga chiang em em chu doctrine ah hian Trinity pawmtute pawh chian a ngai. Champhai kan kalna naupang pakhat in ti hian a ti sin, in debate kha lo ngaithla ve aniang. Isua nge ka biak dawn Pathian te ti ta mai. Chiang kuang taka Trinity awmzia te pawh hi kan inhrilhfiah chian a ngai ta khawp mai. Han sawi deuh ka va chak e. Mahse, kan subject a ni chiah si lo a, a goal a lut lo min lo tih leh ka hlau se he lampang la phun chiar deuh ho daih an ti fiam thui la. Chuvang chuan doctrine-ah chiang rawh, kan doctrine-ah ten chiang rawh. Team ho te phei chuanin hei tun tum camping te pawh hi director hnenah pawh ka sawi a, thurin zirna hi kan nei dawn mi ka ti a, nia ti lo phawt mai ang kan ti a. Thurin zirna te emaw camp-ah te hian nikhatah subject hnih hi neih kan tum a ni. Thurin te kan hriat chian a ngai. A lehlamah thurin ringawt buaipuia simna leh thianghlimna netina Pathian pawlna lam kan hlamchhiah chuan kan thatlem dan kha dik lo ve thei. Heta ministry-ah powerful em em maia lama zalen tak maia thlarauva van thumna awm ang maia kan awm a, mei alh ang maia kan an au vel lai khan e doctrine-ah kan chian loh chuan maw a lo kim leh chuang miah lo. I hria ang aw hei hi. Doctrine-ah mi siam tur a ni. Chuan doctrine bakah keimahnia Pathian thil tum chu sim zel, sim zel, sim zel thianghlimna a ni tih hi Kohhran a mimal tin ten kan hriat fiah a ngai bawk a ni. Chu chu ni lo chuan tisa mina kan awm reng anga, thlaleh rama Kanaan ram tha ah Krista enjoy tak tak lovin, chen tak tak lovin thlalera kan tlu hlum mai ang. Lari sawi chen tak tak a ngai, enjoy tak tak a ngai, a a sap tawng khawngaih takin min lo ngaidam ula, enjoy han tih hian ka thiam lo viau na keimahin a fiah ve reuh thin a, Lali Sua chen maw? Enteu, Kristian nunah hian Korano te kan than len chak loh em em na chhan chu maw? Lali Sua hi kan chen tlem lutuk a, kan enjoy tlem lutuk a, Lalpa hian luh thuk kan chak lo lutuk a maw? Tiang kan sawi leh lawk ti hian a thalai rilrua te fiah thei takin, Hei Pathian thlarau lo ni se, hei mihring thlarau. Kan pian thar chiah hian Pathian thlarau leh mihring thlarau hi tian a lo inzawm ta chiah. Chu chu duh tawk suh, tiang kan tiang a, luh luh thuk duh rawh. Lalpa luh thuk i tum ang u. Lalpa i chak zel ang u. Kan neih tawh sa reng Krista felna neih chak a tui hal kan sawi lo. Kan la neih loh neih chak a tui halna a ni. Chu tak chu Lal Isua'n felna avanga rilṭam a tui hal te chuan eng a thaw le tih hi a ni ta chiah mai a. Chuvangin thianghlim zel, thianghlim zel chakna hi kan nei a pawimawh a ni. Chuvang chuan tunah khawvel pum ang pawhin kan ramah pawh kan Kristianna a tlak hniam em em lai hian thianghlimna leh simna Kraws khenbeh thu hi a pawimawh ber tih hi kan hriat a ngai a ni. A zei tih mai mai a ni lo. Thianghlimna Kraws khenbeh thu Kan mamawh lutuk. Nimahse kan mamawh lo zawk a sawi zei tih mai mai. Puithu taka Lalpa Pawla ser leh sang te nena puithu taka thinlung leh tih takzeta Lalpa pawlna lam ai chuan a huau huau. Eng eng emaw ni ngainatna kan ram hi a tlu lut mek tiraw unaute aw dik lo. Hei kan hriat avan pawimawh em? Chuvangin thinlung leh tih tak zet a pui thu taka Lalpa chibai bukna hi hmu tih sa suh. Sawta biakin pawnah va lam a duh tawk a thlarau par va tlan saw a thlarau mi na ber thlarau mi na a ni ber kher lo. Hei hriat chian a pawimawh lutuk. Chuvang chuan ministry hi kan sawi chhia ni miah lo va, amaherawhchu heti hian a tehkhin theih. A nuam em a, a zalen em a, restaurant-a thil tui tak va ei ang hi a ni. Kohhranah chuan restaurant-a thil tui tak kan ei reng ang hi a theih bik lo. A chang chuan mei an ei chang a awm ang, mahse mei an ei reng kha chu a dik bik lo va. Chuvang chuan Kohhran hi Lalpan a rawn khawi thin a, tunah pawh keini mitling lo ber hmangin hlawhphur takin lawm siin Lalpa i lamah kan lo hawi e tiin kan tawngtai ve a. Kohhran ho tawngtaina avang chuvin keini hmang pawhin Lalpan a hna an thawk ve a ni hi. Thinlung hi a lawm a ni, Lalpa hi a tha a ni. Chuvang chuan unaute u, Puithaw leh tih tak zeta Pathian chibai bukna te pawh hi thlarau lovah ngai suh aw. Khawtah kan lam dawn a, inhnuaiah pawh tah pawh kan lam a, zalen takin khungah te pawh kan hmang tho alawm. Helai hmunah hian puithaw taka tih tak zeta ser leh sang nena Pathian chibai bukna hi a thlarau em em asin. Huau huau ringawt he mihring phurna chaw thawh. Lapawchini an tih ang mai a zawp leh hma em em hi kan hriatthiam a ngai a ni. Kristian nun kawnga kan hnehna turin Camper te tan pawh chu chu a pawimawh vawi tam kema Kohhran bel turin kan inhrilh tawh na a, zarina kan sawi ang tak hi chu kan la sawi lo vangin follow up na tan Lalpan min thlansak leh ta a ni. Sawi tur hi keimah englo lo ngaithiam ula chapo leh kha lampang ni miah lovin a tam em em ve zanah hian chuvang chuan unautu Lalpa hi a tha a, Law ber Krista chuan a taksa a peng te hi a hun takah min khawih harh leh thin a, party hmangin harhna a thleng ngai lo, kohhran hmang zelin a ni. Chuan a kohhran hian beih tawk thin mah se, Lalpa chuan tunah leh chatuan thleng na ngaihven tlat dawn a, a kutah a chelh tlat dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Mi tam tak chuan mimala Kristian nihna ringawt hi an hmu a, a peng an hmu tel lo va, kohhran chu peng a nia. A peng i hmuh chuan peng pawimawh lo zawk anga lang pawh an pawimawh zia i hria anga i chapo thei lo vang. Mi tam tak chuan Krista chu kan nunna angin an hre na a, kohhran chu khawpui a ni tih pawh an hre lo. Khawpui hmu tel lo mi tam tak an awm. Nang chuan Krista ka nunna tih hria la, chu bakah khawpui a taksa kohhran hote kan than lenna tura Lalpa buatsaih hi bel tlat turin zanah hian kan inchah tak zet a ni e. Chu chu sawi tur tam tak awm karah tisa mi nihna atanga kan chhuah chhandamna rilru leh taksa pawh ni se kan chan zelna tur kawng chu a lo ni ta a ni. Chuvangin tisa mi nihna atanga kan chhuah thlarau mi nihna Thlarau mi nihna chu hai rual a ni lo. Engkem a lungawi, engkem a Lalpa a lawm zel, he lamah chuan engkimah kan lawm thei lo. Natna kan lawm thei lo, tawrhna kan lawm thei lo. Tunah pawh puma fak a tem ni, pa fa chungchangin a lungchhiat thlak hle mai a, a nupui a khawngaih thlak awm an chhungte kan hria. Heng thihna hian a lawm thei lo. Mahse kan lawmna zawk chu thihna te, thlan te, lungngaihna te, ramhuai ten an khawih fuh lo, thlan piah lam tho leh ta zawk Krista nunna zawk khan kan rilru a lawm thei lo lai pawha Kan chhungril thlarauva, Hallelujah! Lalpa, ka thatna turin engkim in i thawk a ni. Ka thatna tur a ni tih ka thluak hian a hrethiam lo. Mahse i thuin a sawi tlat avangin, Amen! Hallelujah! tih theihna hi Pathian fate chhungah Lalpan a dah a ni. Chuvangin, dam chhung ni chhiar dan thiamna pawh hi e, engkim a Lalpa lawm zel hi a lo ni, sawi tur tam tak awm karah chu chu tisa mi nihna atanga kan chhuahna kha a lo ni zel a, zan hian sawi tur a van tam em, sawisem a ni lo va ni. Tisa mi nihna atanga chhuak a, lawm chunga Lalpa rawngbâwl zel a, hnehtu Krista zara hnehtu ni a, thi thlenga rinawma Lalpa rawng kan bâwl theihna turin Lalpana thu kan zah tan mal min sawmsak rawh se.